Le tunah chuan kan House Leader leh Chief Minister zahawm tak ni bawk wind up turin kan sawm anga a tu leh tha leh remchang a tih te rawn sawi bawk anga tha nge sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Kan ngaihthlak tak ang khan kei pawh ka hriat ve phak chinah A chhung thu hrim hrimah hian Governor speech a a tha ber a la niin ka hria a. Tin, a sawi hona pawh hi kan lungrual tlanna ber tum a niin ka hria a lawmawm ka ti tak zet a. He sorkar thar kar khat emaw leka upa ah hian Kum nga chhunga kan kal dan tur zawng zawng sawi hman a ni lo va. Amaherawhchu kan Governor hian kan Hundred Days Programme te hre rengin niza chhunga kan han tih nghal tur lampang hi a rawn ngai pawimawh niin a lang a. He niza hi working non-working days te han paih hian nakum March thla a tawp turah kan ngai a. Chumi chhunga sorkar tharina a tih tur a ngaih pawimawh te chung chu min rawn puan sakna a ni a. Hetah hian ni e thil tel lo tam tak a awm a. Entir nan thil kal lai mek sorkar mual liam ta ina a lo tih mek vawiina engmah danglamna awm lo a kan chhawm hi tam tak a awm a. Khang kha chu thil thar leh sawi ngai lo ah a rawn ngai niin ka hria a. Chung zingah chuan entir nan kan Manipur lampang unau te chungchang te a ni a. Hei home Union Home Minister nen ka din be tawh a, in hmaichhana sawi tlan atan kan ti a. Tin, Prime Minister pawhin min rawn biak a tum lai takin khulai Tawngtai Bethel Centre a ka awm lai lo ni a, message in min rawn thawn thung a. Tin, Myanmar lama kan unau refugee te chungchang pawh kan External Affairs Minister nen kan sawi dun tawh a, telephone in ani khu ka batchmate ka thian tha em em a lo ni bawk a. India sorkar foreign policy leh a diplomacy hi Myanmar chungchangah hian a Kan tana lawmawm tak zawng hian a inher dawn emi ang aw te pawh ka ti rilru a. Nia heng hi thil sensitive issue a ni a, Central sorkar ngaihdan te hre chunga kan tawng a ngai a. Engpawh ni seng kan unau te nia politic thil a ni lova human issue a nih avangin Kan theih ang tawk tawk leh kan resource in a tlin ang zelah chuan heng chhawmdawl hna hi kan thawk chhunzawm zel mek a, kan ti zel dawn bawk a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, designation plate chungchang kha an sawifiah ngaiin ka hria a, 2018 ah khan kan manifesto ah kan dah a ni. Kan hriat theuh angin manifesto te hi sorkar kan siam hun a hman tur a ni a. Kan sorkar ta lova, thlai thar te pawh kan lei ang kan tia kan lei thei lova. Sorkar lo miau chuan khati laia kan dah chhan kha kan sorkar chuan hemi vip culture kan tih tlemna tur zinga pakhata kan dah keini Party mla leh Minister te chauhin a kan zawm bik tur ni lovin Mizoram mla zawng zawng tena kan zawm tlan atana kan duan a ni a. Amaherawhchu sorkarna kan chan tak lovah chuan keini chauhin a lo zawm fal khan awmzia thui tak a nei chuang lo bawk a. Leh kan han en nawn a, a taka thil thleng kan han enin mla te, Minister te chu kan vak chhuak hnem em em a, chhiatni thatni ah kan thlen zung zung a ngai a, damdawi inah te meeting ah te kan kal zing a, tin session te lo awm a, intlan chhawk te lo ni bawk nen khangah khan kan lo ti ngawt na a. Hei chu a fuh chiam lo a ni tih kha kan hruaitute hmuh dan a ni a. Tun tum 2023 manifesto-ah hian kan tel tawh lo, kan drop tawh a ni. Chuvang chuan inthlahrung lovin a tuate pawhin designation plate hi kan hmang thei tih kha hria ilangin. Tin, kan Governor in a sawi hmaih lian zual kan han tih kha han sawi chhunzawm leh ila, power chungchang te a ni a. Ni e, tun tumah hian he term tawp lamah budget ding nawi nen khatiang project lian kha sawi ngam dinhmunah kan la ding lo va, amaherawh chu nakum budget tharah erawh chuan hma kan la tan dawn a. He power hi tunah hian a changtu minister hi anmahni chhungkua pawh tui khuap thei kan hmang a ni. Sorkar hmasa pawh khan anni chhungkua hian kan rama lui pakhat khuah hi an lo dil tawh a, phalna an hmuh lo vangin an khuap thei lo a ni mai a. Chutiang mi a tui mi leh a talent nei chu ngei chu vawiinah hian kan Power Minister ah te kan han dah ve a ni a. Tin, Quarantor atang te pawh hi kan tang dawn a. Tunah hian MSME hnuaiah hian a theih sa reng a, awareness a awm lo va, sorkar atangin awareness kan inpe lo bawk a, kan entrepreneur tam tak hian hei hi an chhawr lo a ni. Keini chuan kan uar dawn a, a kum khatna chhoah chuan kan state sum kan hman pawh a ngai lo. Central scheme ah hian guarantor awm sa a awm a, loan provision a awm sa a, margin money a awm sa vek a, subsidy a awm sa vek a ni. Chung chu convergence in central sorkar scheme awm sa te nen kalpui kan tum a ni. Tin, boundary chungchangah hei kan Home Minister in Boundary Committee a din dawn mek a tunah hian ni za chhunga kan tih tur a ni a. Kimcham takin a stakeholder te aiawh kim thei ang berin buatsaih a tum a. A boundary kha kan ching fel ang kan ti lo. Amaherawhchu ramria buaina a awm ve leh phut zuk a. Chawp leh chila committee din chung chung ang kha tha kan ti lo. A tir atanga neih sa kan duh avangin kan din sa anga chu chuan hma a rawn lang a, chumi hma la nak ang zel chuanin kan kal dawn a ni tihna a ni. Tin, Resource Mobilization Department a sorkar hmasain a lo din a. Resource mobilize dan tur ngaihtuahtu tur Committee kha hau tak berah an tang nghal ringawt kha a dik kan ti lova, Department dinna thamah kan ngai lo hei hi. Chuvangin niminah khan a dissolve na order ka approve fel a ni. Committee a tawk. Chu pawh chu rei tak an din pawh ngai lovang. Department meuh, tuna kan department neih te pawh hi amalgamate leh ila, hetiang ram zing mihring zim siah kan tih nak a lai a, a thar hawn belh kha keini mitah chuan a fuh kan ti lova. Chuvang chuan a committee zawngin kan dah a, hetah hian IAS retired Chief Secretary hlui chu chu Vice Chairman ah kan dah dawn a, a chu pawh chu hau tak lo thei ang berin thlatin cheng khat hlawhin kan hmang dawn a ni. Kan cheng khat hlawh te hnathawh hi chu inang ta dawn lo viau hlawm a ni. Tin, MSSB, MSSSB hi tunah hian exam conduct mek an nei a. Hemi an zawh hma hi chuan khawih kan tum lo va, an zawh hunah chuan kan hriat dawn a ni. Mizoramah hei chen sorkar kan lo nei ve tawh a, MPSC kan ring tawk mai thin a, chumi ring tawk lova political appointment tih theihna remchang tak system thar introduce hi Tha kan ti lo va, a thawktute an fel lo kan ti lo, pressure a awm a. Chuvang chuan he board hnuaia hnathawh hna lak ah hian thil fel lo tak tak a awm tih pawh chiang takin kan hria a ni. Sawi tlak pawh ni mang lo te pawh a awm a ni. Chuvang chuan hei hi a din reng chuan sorkar apiangin remchangah an hmang duang a. Political qualification atanga inhnawh luh tumna a awm ang a, chu chu a ni kan ram tikhawlotu chu. Police te kan la a, kut vung ber bur, ke vung ber bur, min vengtu atana kan duh hauh lo tur te kan la a. Zirtirtu kan la, kan fate zirtirtu atana kan duh hauh lo tur te kan thun lut a. Chuvang chuan kan sorkar hnathawk quality hi political appointment avang hian a chhe thui tawh hle a ni. Chutiang chu a duh tana tih mai theihna system a ni tlat a ni. Tuna mite hi an tha lo lutuk kan tih nan lo. MPSC Chairman nen kan sawi dun tawh a. He thil a lo chhuahna hi in indaih lo tih vang a ni a, in indaih lo reng a mi ka ti a, indaih loh kan nei lo a ti. Kan zo lutuk kan hna hi a ti a, amaherawh chu i duh zawng rawn a note min rawn pe rawh ka tia min pe tawh a. Tah pawh chuan staff dil bel leh i lam a awm vak lo. I tuna kan driver te nen kan tawt dawn deuh ta a, drivers barrack a thlangah khuan min sak sak ula. Tih chiah a rawn sawi a ni deuh mai. Sum tam pawh ngai dawn lo. Chuvang chuan an hna lo hau tak chho zel nih chuan MPSC hi kan thuam chak chho zel mai zawk dawn a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, SEDP zirtirtute Cabinet in an chungchang kan ngaihtuah tawh a. Tun financial year a tawp thlengin Kan leader a opposition ina a rawn ngen ang khan sawr zui kan tum e. Sorkar hmasa thil tih thiat buan buan lam hi chu keini chuan kan ti ve vak lo a ni. Amaherawh chu he mite zingah hian unqualified tam tak an awm a ni. Kal zel tlak lo. Tin, dan ang thlap a lak an ni lova. Party in advertisement te an chhuah a party in an la a ni tlat a na. Chuti chung chung chuan eh keini chuan he he financial year hi chu zo rawh se kan ti a. Chuvangin an thawk zui ang a, amaherawhchu khami bak kha chu eh Kan Education Minister in tul a tih angin a kalpui ve tawh turah kan ngai a, mi qualify lo te, tin an hnathawhna hmun a awm chuang lo te, aikal lo la leh chhawng ta te pawh an awm zel a, tin khang zingah khanin nia an awmna tur ni lo a awm ta daih te pawh an awm a, chuvang chuan. A ngai ngai han chhawm reng theih hi chu a ni lo deuhah kan ngai a ni. Tin, school upgradation hi nia inthlan dawn hnaiah November thla chhoah hian school eng emaw zat upgrade a lo ni tawh thin a, kan hriat hnu a ni. Inthlan dawna school upgrade vak te, inthlan dawna district hot belh vak te kan hre tawh a ni. Pu Speaker, hei hi vote zawn nana ngaih a hlawh duh khawp mai. District te pawh kan han puang a, chawkidar pawh district tharah kan dah leh lawk thei si lo va. Sikul kan upgrade te pawh a tak takin kan implement leh thei hauh si lo va. Hmana an upgrade hmasak tum pawh khan keimah ngei hi ni he house ah in intiam ang ngeiin in upgrade ang hian an hlawh te pe ta che u ka ti a, nawr an ngai leh zawk a ni. Anmahni ngei pawh phur rit ni tur kha vote duhna avangin kan sum dinhmunin a phu em a tlin em tih pawh ngaihtuah si lova thil tih hi a hnu leh a lo sorkar tan hianin a hreawm em em a kihhnawk then kan tih te pawh kha heng avang hian heng tawngkam te pawh hi a lo chhuak a ni. Chuvang chuanin Engpawh ni sengin tun atanga hman tur kha a ni lo hrim hrim a, kan sorkar hmasain a upgrade dan kha chu kum hnih hnua effective tur chauh a nia, kum hnih chhungin kan lo ngaihtuah ve phawt ange hei hi chu. Awle, Pu Speaker khang neuh neuh kha kan sawi ta teuh a, vawiinah hian Kan sawi ho chhung zawngin i vei lama mite hnen atangin duhsakna leh lawmpuina kan dawng mawlh mawlh a, lawmawm kan ti tak zet a. Kan sawi fo tawh angin tunah hian First timer, 23 kan awm a, chung zinga 20 chu hei keini lama mite hi an ni a, budget la pharh ngai lo an tih te kha kan ni. Chuvang chuanin puih kan ngai viau dawn mai a, vawiin kan sawi hona atang khan thlamuan thlak ka ti a, tin min kan that loh kha min rawn hlauhpui hle mai te kha a lawmawm ka ti a, kan Council of Minister te pawh kha tha zawk tur ngaihdan te kha an rawn nei a, kan Minister tur te pawh kha min rawn ruatpui deuh nual mai a, an sawi tlai deuh hret a ni kan lo ti laklawh tawh si a. Tin, ADC area kha Aizawl te nen te khan kan han intehkhin deuh ut ut a, dik chiah chuan ADC area leh a chhehvelah constituency pasarih a awm a, chutah chuan pakhat chauh kan tling a ni. Aizawl khawpui hian inthlan hmasain hnehna sang tak min pe a, tun tumah a vaiin kan chang leh a. Lunglei khawpuiah LMC ah a vaiin kan chang a, tunah tha takin hnehna min pe leh a. Heng te leh seat khat chauh min pe tu te kha chu inthik loh kha a tha viau in ka hria. Aizawl khawpui rawn nen rawn intehkhin deuh te kha awm avangin kan sawi mai a nia. Engpawh ni sengin sawlaiah nia seat sarih velah pakhat kan lo tling ve a. Min duhsak lo khawp mai. Salam mipui te khanin keini erawh chuan kan duhsak tho tho dawn chu ni. Ka ti chung khan kan ensan dawn chuang lo chu Phura te Chamdur te kha kei ngei pawh hian ka va tlawh vek tawh a ni. Hei hi kan chhek in tur, kan buhzem tur a ni tih kan hria a, a hmunah kan kal vek a. Tuna kan Agriculture thar Minister thar pawh hian hei hi A tha tho na pawl tak a ni a, kan sawi dun tawh a. Amaherawh chu chuti thut thut a thil tih theih ni lo sum a ngai a. Hei hi kan rama resource ei leh bar lama min pe tu lian tak a ni tih hi kan hai rei lutuk a. Chuvang chuan heng te hi tih develop thuai thuai kan tum a. Tin, Mara Tribal Girls Hostel, Delhi-ah MADC sumin lei a lo ni a, Delhi khawpuiah kan Mara hmeichhia nula ten lehkha ten zuk zira awmna tur tha tak an neih theihna turin hostel tha tak tha tak sak ni se tiin a ram pawh District Council sumin lei a ni a. Article 275 hnuaiah nuaih zasarih sanction a ni tawh a. Sorkar hmasain a kawl reng a, a thawktu niin inchuh deuh niin ka hria a. Sorkar hmasa khan thawh duh si, District Council lamin kan sum a kan lei sin, a ram hi kan ta a ni a, kan thawh dawn loh chuanin in sak kan awih lo ang intih te pawh ka awm a ni awm e. A ram neitu an ni miau va, keini chuan In kutah kan dah dawn. MADC kutah he Girls Hostel sak hi kan dah dawn a ni tih kan sawi duh a ni. Tin, kan opposition lam atangin huai takin kan kal dik loh chuan Min bei dawn a ni tih kan hriat te khan lawmawm kan ti a, constructive criticism hi chu englai pawhin kan welcome reng dawn a ni. Tun hma khan Pu Hawla hunah khan private members bill ka theh luh te kha lawm takin min pass phui a ni. Tradition tha deuh mai a nia kha kha. Opposition bill a nih avanga tha pawh inhnawl tlat reng leh indan tlak reng te kha a tul lova khatiang tradition tha kha kan hruaitu ropui tak tak ten min lo hnutchhiah a. Chuvang chuan tun tumah pawh hian he house chhung ngeiah leh kan constituency kan enkawlnah pawh politic tak maia politic chhe mi hmanga inthliar hranna neih vak vak ang te kha kan tum lo a ni. Tin, sawi leh sawi hnu hmeichhia mla history ah kan siam tam ber tum a ni a, kha mai kha ni lova Pu Speaker, vote tla kan en khan mipa vote aiin hmeichhe vote a tam daih a ni tun tumah khan. Chuvangin he sorkar thar hi kan rama. hmeichhia te vote avanga lo piang a ni ti ila a sual lovang a, he sorkar thara a stakeholder lian tak chu kan hmeichhia te hi an ni. Chuvang chuan theihnghilh thei kan ni lova, Women Commission te pawh kan han siam ve ang a, thei ang tawkin an tan hnathawh kan tum a ni. Tin, kan Governor hian vote tla a that em em chhan leh tun tuma mi an phur em em chhan kha chiang takin min hrilh a. Kalphung thar leh bana kaih chu sorkar change an duh avanga vote thla tura phur taka lo kal an ni tih min hrilh a. The people of Mizoram spoke in loud and clear a ti a ni. Zoram mipui te hian enge an duh hi an chiang a, chu chu ring taka an au chhuahna a ni a ti a ni. He sorkar thar lo piang hi. Chuvangin hopes, aspirations and dreams mipui te beiseina leh a hmalam hun an lo thlir lawkna khang zawng zawng ti dik turin Chung mipuite beiseina aiawh chuan helai inthu a ni tih kha min hrilh a, chuvang chuan kha kha kan hriat reng tlan a tul hle dawn a ni. Tin, a sawi zinga pawimawh em em chu budget hi he sorkarin a mipui hma a thutiam te tihlawhtling tur zawngin Mizoram budget hi buatsaih tur a ni, a ti a ni. Hei budget session hi February a kan neih hi budget buatsaih nan hun a tawt lutuk a, tunah hian December ni 20 a theh luh tur tih a ni a, kan tum ang a, ni 20 a theh lut thei lo department an awm pawhin kan ngaihnat thiam dawn chu a ni. February thla session kan nei lovang. I March thla ah emaw February thla tawp lamah emaw neih kan tum. A chhan chu he sorkar thar policy milin he budget thar hi lo chhuak se, budget kalphung thar nei la kan duh avangin tunah kan minister ten office an luah tan chauh a ni a, i an department theuh an kaihhruaina tur ziakin road map pek vek an ni tawh a. Chu mi mil chuan an budget a awm theihna turin hun tlem kan duh a, chu chu Governor pawh hian a rawn ngai pawimawh em em a, chumi commitment mil chuan budget hi rawn siam tur a ni tih a sawi a. Tin, a sawi pawimawh em em chu budget hi a simple tur a ni, simplified a ni tur a ni, common man te hriat thiam theih turin siam ni rawh se tih a, hei a pawimawh hle a, hei kum nga mla term kan han hman ral pawh hian Budget kal hmang hi hriat kim tak tak hi a har em em mai ni. A complicate lutuk a ni kan budget hi. Kohhran budget chu a mawl em em. Synod inkhawmpuiah te vaibelch te tam tak kan pass ve a ni budget ah. Thingtlang pa lehkha thiam lo Kohhran upa palai an lo kal a, an hrethiam vek. Kum lo kal leh tura kan Kohhranin sum kan hmuhna hnar tur an hre vek a, kan hmanna tur an hre nghal vek a ni. A simple em em a ni. Engatinge sorkar a nih avanga heti taka a complicate tih hi kei ka hrethiam lo va. Chuvang chuanin a loh theih loh te lo nih chuan tihngaihna a awm lo va. Amah chu a theih hram chuan a simple thei ang berin kan budget hi mipui hriatthiam turin department tinin rawn buatsaih theih se kan duh khawp mai a. Chungah chuan a. Central scheme ho tha tak tak sms 10% kan nei lo avang kan chan thin a hi. Hei hi department tinin a awm loh theih tawhna turin heng provision te rawn ngai pawimawh turin kan duh a. Tin a bik takin Central sector schemes 100% funding ho a hi. Hei hi engmah kan chawi ve a ngaih lo vangin chutiang nei department te chuan khalam kha rawn hawi na hle se kan duh bawk a ni. Tin, corruption chungchangah zero tolerance a awm dawn a tia kan Governor in thu chu thu a ni mai a, thu hi chu a tha hi kan ngaithla nem tawh he house ah pawh a tak hi kan duh a. Chuvang chuan A, zawhte chu thi awrh tir ila kan him mai ang, a thawm kan hriang kan tlan chhe mai dawn lawm tih rik ngawt a, kut ben kha awmzia nei lo. A tu berin nge zawhte chu thi awrh tir ang, engtin nge an awrh tir ang tih kha a pawimawh a. Chuvangin zero tolerance awm tur hian engtin nge tih laiah hian system tho tho kha a lo kal leh thin a. Chung atan chuan General Consent CBI hnena pek te a ni a. Kan sorkar kal ta ah khan Lok Ayukta-in CBI hnena pek a rawt pathum lai kan sorkara theh luh kan sorkarin a lo dang chat a, pek kha a phal lo kha a ni a. Keini erawh chuan General Consent kan pe dawn a, chu chu kan Chief Secretary pawh instruction ka pe tawh a, engmah phalna min min dil min dil a ngai dawn lo, an kuta thu lut chu an investigate mai dawn a ni. Tin, Monitoring Committee hi kan din chho mai dawn a, kar lehlamah te kan din thei tawng em ka hre lo, chutah chuan recognise party tin atangin mi tangkai tur corruption hua In aiawh, an aiawh Pu Speaker rawn dah turin kan sawm dawn a ni. Chungah chuan kan ti ho dawn, party sorkar kan din dawn lo, mipui sorkar kan din dawn avangin hetah hianin kan ti ho vek dawn a ni. Kohhran aiawh te, Kohhran aiawh chuan an vai ni chuan tam lutuk dawn a, MPF aiawh pakhat, MKC aiawh pakhat tiang chuan kan tiang a, NGO aiawh te nen. Chu chuan kan rama project pawimawh zawng zawng hi an monitor ang a, kan ti ho dawn a ni. Technical support kan mamawh dawn a, chungah chuan quality control division te pawh duh duh an hman theihin an disposal ah kan dah dawn a. Tiang chuanin kan zavaiin kan ram hi kan enkawl tlang dawn a ni. Helai keini ruling mi tlem te a engmah experience pawh nei lo ten kan ram kan enkawl bil bik kha a tha kan ti lova, kan ti ho dial dial turah kan ngai a ni. Tin, financial measures ah hian hei sorkar hnathawk te hlawh pek nghal ni rawh se kan han ti a, han tum takah chuan a lo pek nghal theih mai a lo ni reng a, a lawmawm khawp mai a, amaherawh chu Hei sorkar hnathawkah pawh ka tawn huat thu suah a hnuai hnung deuh asa kan tih te, sanctuary a thawk te, old age pension kan tih te a dawng tlaiah an tang fo mai hi leh he house ah pawh au chhuahpui an ngai thin kha a buaithlak kan ti a. Chuvang chuan department zawng zawngin Heng mi harsa hlawh tlem te hi Christmas dawnah a hlawh hmu lo an tan leh zel kha dik kan ti lo va, rawn tih sak theih hram hram ni seng kan duh a, amaherawh chu department thenkhat expenditure sanction pawh la rawn theh lut lo an awm a, Finance department mawhphurhna a ni lo kha kha. Finance department ah tak ngial pawn la theh luh loh tlat chuan tih ngaihna a awm lo va, heng hlawh tlem zawk, khawsak harsa zawk te hi Hun lo kal zel turah pawh rawn ngai pawimawh turin kan inchah duh a. Khawngaih kan in rawlh lawk anga hei kan hun timing dar li a ri ta a, kan motion hi kan business hi kan ti tlang law law dawn em niang? Awle, chhunzawm rawh le. Awle, Pu Speaker, ka lawm e. Hetah hian Health Care Bill tang zat kan hria a. An khawngaihthlak em em a, a then te phei chu an bil chhuak hmu hman lovin mual an liam a, thenawmte pawisa an puk a, ka bil a lo thlen hunah ka peng che an lo inti a, bil thleng thei si lova puk tur pawh hre tawh lo tam tak an awm tih kan hria. Hei kan ngai pawimawh hmasa a, eh Vaibel Sesam Li emi atan hian kan sanction nghal a ni. Chu chu SEDP sum atang khan kan pe ni, kan zep lo. A tha zawk kan ti. Vote zawn nana hman ngawt ai chuan a tha zawk kan ti. Tin, a scheme tha zawk hi duan mek a ni a. Chu chu nakinah Budget session lamah te kan Minister ten min la hrilhfiah turah ngai ila. Thlai thar leina tur pawh hi DRH dah kan sawi thin a, a theih loh awi su min ti thin. Budget pawh vawikhat mah la pharh ve lo ania, an duh duh an sawi lawm min ti thin. Ni thum chhungin DRH dah hi kan ti hlawhtling nghal a ni. A lo theihna meuh mai. Vaibel chezar sawm kan dah a, nichina kan Agriculture Minister sawi ang khan kum tharah 150 a bul tan nan kan dah leh phawt dawn a. Kumin a 110 kan han dah pawh hi kan hman a ngaih vak kan ring lo. Rate kan puang a, kan Leader of Opposition khan lo hre chiang lo nge ni, midang zawk nge ni kan rate puan kha. Zoram dung leh vangah khang thlai thar pali te rate kha kan aupui nasa a, sawhthing te kha kg 50 tih a ni a. Amaherawhchu khami ang rate a hralhna tur a hriat loh chiah khan sorkar chu kan lo che dawn a ni. Tunah hian kha aia sang khan an hral dawnin kan hria a, mahni khua khuain an tih dan thiam ang anga sorkar rate aia sanga hralhna an lo hriat kha chuan an hralh mai ang. Tichuan kan pawisa dah kha chu hman a ngai lo thei a ni. Chutiang a nih te pawh chu kan beisei viau a, amaherawhchu eng lek haw leh kum tir atangin Sawhthing hmun an vah lai atang khan a chhe berah sawmngaiin an hral dawn tih security nen khan an thawk dawn a, kha kha a danglam em em tawh a ni. Chu chu thil awmzia chu a ni leh mai a. E, sorkar hmasa pawh khanin NLUP sawn tur kha kan sel ve vek tho kha nia. Kawng sira balu leh rawra chhawp laklawh tawh zawng zawng nen khan kan sel sak vek a, thil dangah khan an man ve tho kha mawle. Chuvang chuan kan hruaitute hnung kan han zui ve a, amaherawhchu kan hmanna chu thil tha lamah kan hmang a. Tin, hemi chungchangah hian kan sawi belh duh chu work order hum tawh, hnathawk tawh chuan an thawk tlang ang. Tumah tihbuai loh tur kan ti a, a la thawk lo na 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 kha chu stay tur kan ti a. Chuti chung chung chuan sorkar thar pian tawh hnuah te Thawk tawh anga lan tumin kawng sirah balu tlem tlem lo chhung lui ṭal te an awm tih kan hria ni. Heng mite hian engtik ni aṭangin nge hna an thawh ṭan tih an khua ten an hre lutuk. Chuvangin khatianga sorkar thupek awi lova lo che te kha chu an inseng thlawn palang tih ka hlauhpui khawp mai. Dik tak chuanin heng contract reng reng hi biakin Saski te pawh dan lo a pek vek a ni. Restricted tender hmang vek a pek a ni. Cancel ve vek pawh ni la thiamawm tak kan nih ka ring Pu Speaker chuti chung chung chuan kan ti duh lo a ni. Tin, Resource Mobilization ah hian Manpower Assessment te kan ti nasa dawn a, tah hian aikal leh mahni post lo a awm te a justification nen a January thla ral hma a CMO a Chief Minister Office a rawn theh lut vek turin instruction pek an ni tawh a. Justification kan phut telna chhan chu ai kal thei loh thei lo a awm ve a ni. Post lo awm te pawh loh thei loh a awm ve a ni. Amaherawh chu a tih tlem thei ang tih kan ring a. Chuvang chuan a list han nei phawt ila kan ti a. Tin, department ah hian asset pan tangkai reng reng loh a awm a, khatiang chi kha hei Chief Minister Bangla te pawh khan bel chianga oxygen concentrator lo awm teuh ringawt mai a ni. Keinin kan bial tan kan thlahlel ngawih ngawih a, chutih laiin TV pali a awm a, a chhia hli a ni bawk sia. Khum te lah chu A ngai rin tur kan tia min lo hriat thiam ka mamawh khawp mai Pu Speaker. Han mutna chi rual a ni lo. Ka damlo te pawh a rim chhe lutuk. Khang kha chu a tul kha chu kan han lei thar ve nual a nia. Wifi thlengin lak a nia, wifi pawh kan nei lo a. Chu chu kan rochun dan hi a ni. Chuvang chuan khang te khan tianga disinvestment te kan ngaihtuah dawn a, saw Southern Campus te pawh kan kut a awm dawn meuh chuan engmah kan ti thei lo. State finance tur chuan kan thei lo, kan tlin lo. ZMC te pawh hi kan airport te thleng hian disinvest tur a ni dawn em tih te he niai mithiam ten an rawn ngaihtuah chhuak ang a. Austerity measures kan sawi nasa a, kan facility kan ti tlem a kan hria. Tin, eh. Kan hlawh leh electric bill kan ti sang dawn lo tih pawh kan puang tawh a, Pathian leh mipui hmaa kan thutiam a ni. Kan zawm ngei ang. Tin, electric bill hi bat kan tum ve tawh lo. Mipuiin an ba ngai lo, sorkarin lo bat ziah hi a tul lo. Kan ba a surcharge nen, hremna a interest nen. kan ti ziah a surcharge ringawt pawh vaibel chhe za chuang te kan chawi a ni. A bill ni lo, pek tlai avanga hremna hi a hek a tla ran zawng hian kan tal nasa em em a ni. A huna kan pek chuanin rebate min pe thei a, a bill aia tlem ngaihdamna nen a ni thung a, pawisa kan save a ni. Chuvang chuanin kan seng tho tho dawn a, pek leh tho tho tur. A aia tam zawk a pung nena pek leh tho tho ai chuan pung nei lova bill aia tlem pek theih a nih chhung zelah hian keini sorkar chuan electric bill hi kan pe zat zat dawn. Tichuan pawisa pawh intodelh kan zia awm chho thei zel ang tih kan inring a ni. Tiang chuan kan ti ang a, tin electric tui ren turin mipuite kan inngen a, ka ngen nawn leh duh a, a bik takin keini ho sorkara a free a dawng thei te hian a free a kan dawn mai avangin tui te eng te hi kan ren lo tur a ni lo, kan nupui fanau te pawh i zirtir ngun ang u, ren a ngai. I engkim lehkha puan te pawh hi phek lehlam ziak lo chu hman tangkai tur hei Pu Speaker ka ka hman lai pawh hi a lehlam ziak vek a nia ka rawn ken ni. Chuvang chuan engkimah hian kan inren tur a ni a, administrative reform te kan bei chho ang a, kan member tena an sawi ang khan file tracking device te pawh tih chhoh zel kan tum a, tichuan simplification te pawh kha la la tih chhoh zel kan tum a ni. Tin zu leh drugs Hei hi PPP method a kalpui kan tum a, Excise Act te pawh siam that ngaiin kan hria a, tunah chuan kan ngo te, khawtlang thenfai duhtu te engmah legal right an nei lo avangin min case an siam chuan a lung in tang zawk turah an tang tlat. Khati chungin zu leh drugs hi kan ti reh thei lovang, chuvangin a dan atanga tan a ngai a, public a zurui kan ngaithei dawn lo he sorkar hian. Chhungte tithlabar thin zurui te pawh kan hma tel vek dawn. Chuvang chuan eiru te leh public a zurui te thlavang tuman i hauh tawh lovang u. A bik takin keini ah hi chuan kan inzirtir ngun bawk a, kan kalkhawmna reng rengah hian tiang hi kan awm mang tawh lo a ni. A lu inzirtir theih khawp mai kan hmel lanna a ni. Vantlang hma kher kher kan rui thin hi zu an in leh in lo chu kan sawi phak a ni lo, an mimal right a ni. Tin, sawi hreawm tak chu kan main Mineco ah sawn kan main secretariat ah sawn Pu Speaker drugs leh zu an zuar thin an ti a ni. Hei a fel lo ka ti a, cctv pakhat mah a function lo va, chu chu Chief Secretary ka hrilh tawh a. Cctv saw rang thei ang berin kan repair ang a, Police in duty room an nei lova, duty room kan ngaihtuah ang a, chuta tang chuan cctv saw an monitor ang a, gate a tam si a, duty an tlem si a, an enkawl zo lo a ni. Chuvangin heng kan office chhung leh zela ruihhlovina min chim hi a dik lo kan ti a, chuvang chuan kan lo chena deuh a nih pawhin Mipuite hriatthiamna kan ngen a ni. Tin, Mizoram Right to Public Service Act, 2015 hi hei kum tam a liam tawh kan pass ve thla ngawt a, kan hmang leh si lo. Tunah hian department tin hmang tan turin instruction ziakin kan pe mek a ni. Biometric attendance te pawh Cabinet meeting in Hman nghal tur a ti a, mar chu office zawng zawngah kan hmang hrih dawn lo, a bul tan nan secretariat atang sawn tan turin hma kan la tawh a ni a, chu chu kan han kal dan tlangpui a ni. A tawp berah chuan Pu Speaker, kan Governor ina a thusawi hi theihnghilh lo ila, overnight overnight change awm thei lo, zan khat thil thuah heng zawng zawng kalphung thar hi a thleng thei lo a ni. Chuvang chuan kum khat tal insawhngheh nan Year of Consolidation ah kan mamawh dawn tih a sawi hi hre reng ilangin theihtawp kan chhuah tlang ang a, kan dinhmun te kan han sawh nghet ve hret hret ang a, that lam kan pan zel turah ngai ila. Tin, kan MKHC, Mizoram Kohhran Hruaitu Committee ten mahni Kohhran theuhah Kan ram tana sual thupa chawi tawngtai nei te an rawn rel niin kan lo hria a, a lawmawm khawp mai a. Sual nei lo kan awm lova, thupa chawi ngai lo tu mah kan awm lova, he sorkar tharah hian Pathian hnenah pawh a thar a inhlan a, kan sual thupha te chawi a, ngaihdam dil a, hma lamah tha zawka kan ram a kal theihna tura min tawngtaipui theuh turin mipuite pawh nangmah kal tlangin kan ngen a ni e, ka lawm e.